Puii thachet dan bai marpar te Mizoram mai nilo khovel mun sang sanga hian pawngsule rap thak tak tak a in thana hi hriat tur hi awm le fo uzela han ngai mai ai rap thak min thong cheloi thei thil hi atam thin hle maya atong tu te lam ni chon ril ru hi anain an rum vong vong thin reng ani he tianga ngai thla kangut hi alo ni reng reng lo tunang lai khovela hi chuan makpo kan ti lutuk to lo jok nge ni kan ngai thalia mai zel to berani hi atira boruak ka vung em ni ni khatnuwa chuan are le duak maya soipo an soi chhun zom rei pe lova mitin hi ei bar jon na konga kan buai bok nen sum hi kan pathian ni berin ka hria mani buai hian kan buai vek to ni akum zat tak kha ka hre lova che zum ram the kum kha ni tero ka chiang le thung hemi kum hian lo number pathum na kan pota mani to ka potha kan ti ve khop mai hemi kum hian bu po phur somli lai kan neya kan thenom ti mai la kanin kara hian in thum chu ading ome chumi ta chung nen chuan kanin ti tharle maya kut na thoka eizong ve thawan niya anu hian fabik pahni aneya mi pale mei chi anni anpa in aboral san toa kum thum nuwa chuan pasal danga nei lea ama aya lano pang dayani amai ro chu zu hi adu ve hlat tila andik berang aom chung chu ain pe moti mai turania anin nei ter kum ni vel chung chu anin ngein anei fu po kan tia kan lompui ve khop mai fa hi an nei theilo nge arai mai talowa pa berma puya hian fa otle thina no pang te hi lomin adu thin hle maya pui te una po duatin a mangai ve lutuk ma se pui hi kut tho fiam le zo hi ching thina voi khat phei chu ain bualai en thla chu nu ber muni hian aman thelani ome hei wang hi ni ngemo boina neuan tok tanta pui hi au jok nin kumsom pasari mang meka anaw lo ma hi kumsom pali ni thung nu ber hian aduatem ema afa te pahni hi an mel po thain an leitling phian le nga la pa ber ma puila chon rem chang chu azong thine mo ti mai tur hian om fo maya marin hlelero ala tok lawani ang chu in rin ni nia chung kuain an fe veka hemini hian an hlim dar hle maya chiat na lo thleng turai te poni zo ka nge tin hemini hian makdeu main sarthi hi athole hum thina makve tak chu ni tlai thim dona an chung kwa chuan an ho dam maya in an thleng chon nu ber chuan erong chu bol sokin pa ber chu choi lovin ain khom thung zan chu rala hemi zan hian an mutui chung kwa niang chu an harmeu chuan jingdar kwa chu alori der to mai nu ber chu thobin in khom man lova anom tur chu angai ngam lo hlea afa te pahni chu kai tho ngal loma chu aron tho ngal maya puye ro chu aron tho ve ta haulova nu ber chuan pui chu vin deuh takhian kowa pui chuan aron chang tami alo pa ber chuan pui thoda che inui na ko vak che hi alo ti vea ma se pui chu aron tho tami alowani chu anu thin rim chuan room kong khar chu nam hong thuain thoro ka ti tia an tong chu atop ta mak mai le pui mai chu alo duk de vek maya a che reng lo le ngal anu chuan pan hnai watin a thil sin chu an kewa pui chu atak sa te chu lo hit to mai alo khong vek to mai bok amar chuan deka amar po lo om to lo muni chuan an pa chu ko ngal tuara ma puya chu man mo tak chu ron tla nut ve ngala enge niya minau chiam ma puya chu na lo tia an nu chuan pui boitei om talo tina trap ngal hom mai ma puya chuan an boy som vela amar te chu an dek vel ma se om zia nei to lova lo ma po ron tla nut ve ngalin au chu aron aw ve waka engtin nge oma aron tia anu chuan athito ati thei sha mani an trap ngal hom maya an thom hria theram khoweng ho chu aron tlan khom ngal
muni le loma chu an trapna samaya ma puya po a phe boina sa an thiltawn chuan an chung kwa mai po ni lo thenom khoweng te chu a thawng e matin ni information mai ka chuan an awa khomi a hria piang te chuan makan tiin a thawng hlom hle maya pui thina hian an khotlang mai chuan a thawng ani khokhat tleirol hmel tha le in khom tai mai em mai chu he le atangin lak boina om don ta an nun kul ri mai le ai upa te haza thiam na khan mi ui a hloi ma ke le ngai reng to lo turin piar le hnuaya an zal don ta sia thina hi chu aba han nun rong takem million le mite re theile hausa tu ma thia lawa hemini la la hian pui ruang chu an vui nga la mishing po an thanem hle niang chu in le kota po an khat maya anu ber chu ni khongai thak ni atrabang hlei theilowa pa berpon atuar niang chu ami tui chu a rule zau thin biak po a hupur om jok hial ome loma po bang lowa atrap zela zan lo ni in khohar in po kalan thanem hle maya tualaya nenan khat thup thei zela khohar in kala topa khohar inaria ke ro zana chuan tam thei hle maya chuata an mukhat dul maya in riak po an khuana na chuan an na tamber chumani hial ome hunte kal hretin in riak nol pui po an in po chuak zo ti to thenom hnai le tlema chung khatte ro an na riak thung pa berma puya po achena sa pa berni chu atlin khopani fak po a hlo renga a phena enge in thup om tu ma hriat bani su nikhat chu sarthi chu khochunga thole hum maya khochunga om ho po an thla chu amuang vakhlom lo thil enge motak lo thleng turan ngai vek maya hemini hian ma puya po main lo lama chuan chome te lain akal aron ho ma le thung a mel hanin mai po chuan apa ngai zan lo ti hriat thei enge mo hlawan ne ang hle maya lungai tak mel aputel bok nu berina chhana zo lain a chhang mu mal du vak si lo anun dan chuan mi makti hlo tul tut maya ani telin ma puya chu adang lam tel maya a cher sotin adol dang sot hle maya loma phe chuan a pahrawn chu a hlau thei hle maya biak po a be thangam manglowa zana te hian amutui lai chu trele vak zela achang le khumatang te hian atla thum le dop zela an luwa po chuan amaina kalngam tami alowa om dan chu amak ema wang chuan an nu chuan pastor ko taringot mai pastor chuan tongtrai sakin om zero anei tam lowa an chung kwa chu anuam lovin an khongai thlak tak zetani mi then khat chuan an fanu borala atua lu tukan yang an lo tia then khatero chuan a fanu kha muhlumani lawang enge motak chu aumani an lo ti ve bok thu po asai sa nuai to maya pui thina chuan ka hni nu vela tang chuan ti tam ta hle maya pui thla ka mu ti tok chu an lo om le nok thin len ti chu ati tam lo thei lowa in riak zinga hian ma puya naw tlangwal po riak tel veya midang in put chuan nuwa po ma puya naw sanga chu la riaka mi panga vel chu an la riak ome zan khat chu thla chu a eng por ye maya in riak la om chhun po an ron hong har deu tualai in nge an bial nu ten an pot bet jok ni hemi zanan mu chu zandar som pani vela chuan ma puya naw sanga chu ron tre chuak wak maya abul hnai mu te chuan an boi pui ngal nu ber po chu ron chuak ve bok sanga chu alo thu ut maya tukber lam chu en reng mai ameng aru ai maya an han biak poin achang mu man lowa an soi nok noka aron rum chuak khok mai le apang chu lo savur maya dam doi te pein an boy soma in riak hole an chung ko ho chu an har vek maya enge nia enge mu mang thalo nei nge an han ti chuan i mang thalo ka neya engma a soi chuangam talo a hlau hle te ro hriata engma soi du tak lowa chuan kan mu ve le maya han men tlang donin khuwa chu alawar har don sia sanga khan pui aron ti zoka engma soi chunjom talo khania enge motak chu pui thina phena hi chuan om chiang ani pa ber ma pui ala ami zia dang sotin angoi de ngal to box sia
hemi zan hian engma kan tok talem lo sangai ro amu hil tami lova a thian ten anin kara an mutira atu jinga chuan sanga chu an puchuak ta ngal nal nal mai ni a thian te pahni po anin puchuak tel bok kho chunga chuan soi neu neu chu tam hle renga tho hi chu akala kala atop lama phei chuan an phua bel trau to zela asai san wai to mai thin mani po pa ber lo lama akal ngam tak silawa chuan no lama chuan nu ber chu akal ta thina nu berin om dan vela zongel po chuna soi thadu der lo mai pui bora la tangpon thlatling vele trep ta zan khat chu ma puya chu ron tre chuak thuai maya nu ber chu har ngalin pa ber chu boy som zung zunga an pa chu thantui hian alo bol ho zu maya nu ber chu kwa betlat maya muni chuan enge ni ta thuta eva han trering ve an ti chuan an pa chu hoi kwal ruai ruaya achil chu alem rile khul khul thin aka te chu ang zuaw zuawa a soi lo le thin ma se lo thei lovin hemi zan hian a soita pui kha keima thange ani tin amit tui choron luang zung zung maya muni la bang lo enga engmo kan fanu chui thatamo alo ti ha maya ma puya chungoi le datin heti hian pui tha dan le a tha nuwa thil ton le achunga thil thleng ta chu a soita vekani kanin nei hlim khan pui te unaw kha ka duat hlea nang poni hriat vek kha mani hri nang chi a chen kain fa kha kawt ve em thina ma se fanei ti reng kan nei thei si lo karil ru kha a ha ru thin hle maya mani hian karum thin fa ka oe ma wangani tum khat chu puin bual zo chu towel nen hian ron chuak thut maya a eng molai chu ka mu voi man khata tang khan karil ru chuan sualam panin a koi ta hle maya pui chu i tlat na ka nei ani chu pathian hna voi tam i lo tur le in veng thei turin ka dil thina ma se karil ru ngai tuana ka taksa te chu ka hnei tangang lova nang pon voi khat chu pui in bual ka en thlamin man trep kha ma se khami tum khan min ring hlel lo rim shima ka him hlau zo kani pui la ka chuan arem chang chu ka zong ta renga mak chu ka in ti ve tho mai ka in control zo ngang lovani ni khat chu pui te u naw nen lowa kan fe tumin rem chang ka hmuteu hle maya anaw lo makha lo mong luya chakai ka khortira pui nen chuan thlama kanoma chome kan siam duna kan rinu chu aron lut hlol maya boru ka ti cheta vek mai akal hnu loka lo ma haron thleng ve le chi asia engkim mai kha akal fu lo vekani hun rem chang chu ka zong renga ma se wang lutuk ti chuan in rin ni lo ni in chung kwa khan kan fe vek kha kan ho khan ka thian pa muthina dam doi ka cha chu kalama thingpui in tura khan ka tel veka ka in turai ro tlem te chau ka tel bik engi mo palpo lo thleng se ka tel ve ngei ti an hriat nana tel ve kani zana chuan in mutui tlang hlom hle maya kan khoi vel chau po khan in har thei lo reng renga ti chuan pui khum lam ka pana du to kin ka cheta ni ka du to ka nga hnuwa chuan aron har ti ti tamai aron meng dial diara min muchi achu ameng phok ngal ru maya au chuatum chu a moi ka hup ngal ama kha zoi hrim hrima ka hne mai zo kani lukham chu lain a hmai chu kanem hnana a tho cham tana niang chu a tal na samai midang kha in harang ti ka hlau khop maya pui chu a zoi hnuang maya a chat thla chu ni ta der mai karil ru chu nuam lo khop maya pui chu ka khongai hnu hno le hle maya om ngai na po ka hrelo ti chuan arem takin ka mutira rizai po thade win ka sin tir felfai takin keipo kamu vele ngal ma se chin khat po ka ching lo ka taksa chu thunun ram ka tum zinga lo ni chanen kim mai chu in muang kha ni mai ti na mi tui chu ruwa nu ber po amit tui chu luang zung zung mai chong na chang po hrelowa nakin dewa chuan muni chu athi dang ta hiala a khong veka ni kho hretalo ma puya chuan lo ma chu kai thowin api le pu te ko turin ati thuaya lo ma po chuan i helovin apu te in lama chuna kal ve ngal chumi chung chuan muni po lo har ve le to ni apu ten lo thlen chuan ma puya chuan in puan fel veka du wang chuan heti hiana soi chhun zom le ta
engkim mai hi keima wang vekani keima thiam lo vekani e tina saizom zela pui kapong suala ka tha nu tang khan nun nuamin nun ka mang ta lo reng reng kami zia po adan vekha mule malka nei theilowa pui chuan minlo kalsan reng reng lo khoya po kalin omila min zui char char zela atira khan in puan mai kha ka du karil ru luluna lo chuakin kain puang lo le thina nikhat lawa chomela ka bakal ma taka ka hole chan po kha eng dang ani lowa thlam ka thlen khan thingpui kaluma thlam bul hnaya chome tlem kalaman thingpui chukaina karil rungai tuna chu akal ding hle maya pui ringot kha karil ruwa oma khati khan lo ti lovila voini anga te hian hlim takin chung koin kan fe vele om sia ka tiril ru raw ra mai chuti anga pui ringot ka ngai to lai chuan kan thlam bang chu nalutuka benrik pop popang hian aron rikal kual pop pop mai le bangrela thil kan da te chu tari pop pop thei kaphuna salutuk chu thlanam thaka chuan katla thelani ka hoi kual ngala engma ka mulo pona chuan ka chhuwa ka thambul hnai vel te chu ka in kual vek bok engma nu male bangron beng om po ka mulowa lung si zan lo chuan thlama chuan ka lut le ta ni thlam ka lut chi achu min ko tu om tla thian ka hria ka beng chheri ni tura ka ngai man a hnu rei vak lowa chumiron ko le ta ka hming nge in ani min ko ni ka tha tak ngei mai pui o nge kha ni ya ka hoi kual ruai maya moiro ka nei lo khuala chu a thiang em loi si ka om chu nuam to lo hlea lo nain miron man ka ti mai ka ti ril chu khor der maya ka mul thi te chu ding ur mai bok ka hoi zok zoka a ma loka kho thiang em mai kha ron in thla ka sar thi chu tho hum ta mai le chu thi thori hum ka ra chuan mang ang aw rol ka hretel boka pui mang ang aw rol ni berin ka hria ka manum lo bok nen ka in siam sok soka chome dang po la ta lo chuan ka ho ngal nal mai ni heta tang hi chuan pui thla hian min kal san ta me ulowa khamini tang khan pui thla kha ka muleang ti lau reng in kanun ka manga hreum takani zan khat kamu chu kamu hil mai theilowa nangla i hnari bor to si kalet ringot manin ka thongam der lowani kamu chu engemoni hian minjem chiai nin ka hria kameng renga ka che thei reng lo no pangrum lama chuan thom ka hrele thin lomani tura ka ngaya nakin dewa chuan lungai taka inhnit fai ri ka hrezom le ta ka hlau le tran to thom chu ka hre chiang khop mai no pangrum kong khar chu ain hong ri ai ya karum lampanin kal thom hi ka hriani ka khur dera ka che thei map si lo ka mai vela chuan thlan te chu aran bol trok maya ka savek ni ber hian ka hria thom chu ron hnai zelin kan rum kong khar chu arin hong le tari ai re mai le ka khur lok to nangla chu imutui boxia kong khara chuan mihring lu chu ron da ka tu dang ani lo pui nge mai chu ni kamengam to lowa kamut huna chuan kalo mai mi ching top ke pen chuan miron hnai zelin kamut na sira chuan ron ding nge thom chu re ta mak mai le kamengam lo hrim ka khor der mai bok aw chuak thei ni la in chung khok rum khopa aw kha ka chak hle mai kaw chuak thei der si lo kamaya chuan mitui nge tui ka hrelo aron far le thina a hit em mai box si pui o nge mai chuan in puang ro i thil sual ti hi zep lovin in puang ro aron tia kalu chu kalo bonghut ringot thom chuan chokalam chu pan pheya chokalama chuna kalkual ni ber hian ka hria keipo kamenga katal wak nge ka che theita ka tho hok maya thlan tuin milo bol zui mai le chokalama chuan thom kala hre renga karon kai tho chia phak chia lini ron menga enge hiron tia ma se ka kai tho lai vel che khan thoma re dai maya ka en ngoi ringot che ni kha atu ka khan engkim hril vek cha in puan vek katum ma se ka hu phure ma ka thul le ta ni nun phung pa ngai khan kanung to lo renga kamu manglama la pui chu ka muzel boxi engpo ni ro se ka in puang lo wang tin ril ru ka siam le ta zo ka ni ma se zanina ka thil to na wang khan in puang lo thei lo in kom ta
zantira kamu kha kamu hil maya ka thang har zoka nangpo ilo mu hil ve reng to kamuta chhuai ma wang chuan kamu hil ti ti le mai chutia kamu chu ka kere ka hian kudvot em mai hian ron mera chuata chuan min pot thla thuai mai le ka hlau lu tu ka ringot chiang takin ka hrelowa tu ma ka mu bok si lo kamu thave le maya rei polani lo ka tho chu acham donin ka hria ka maya chuan engemoni hian min del tlat maya thok chu har chani ka talna sa khop maya munila chu a har thei der si lo o hian in puang ro aron tia kei chuan kain puang nga lang karil ru zong zong kain puang ang katia karil ru chu a hre thei nge in puang to nge nge ang che tin min nem sok maya ka zal der mai ka har le chuan ka hlau lu tok chu ka tre chuak chula adang chu iron muang khani mai atitani kanu le anu le pa te chu an ngoi renga soitur pon hrelo thiam thu soitur ka nei lo ve indu du danin ka chunga inti don nia ka tia kamit tui chu luang zoi zoi mai ngai dam tla ka ni lo wa zanin hian in puang lo ngam chi ka ni lo min zui le don tho tho ka tia kanu chung te po an buai ve mai soi le lokila kanau sanga ma puya nau pon a thiltawn chu a soi ve a khamizana a trevak zana khan pui khan au chu in puan tir turin alo ti ve chu lo ni a soi chuak ngam lova pui ti chau a soi kan ti to kha ti chuan chung khat in ron khomin ma pui chu zela anda ta ni adang le anulam chu ka chiang to bik lova ma puya a in puan ta ka chuan pui thla po chu a chol ha dam ve ta ni ang engma soi om talovani ka thian pa thla in min ron tlo bai mar par te he thil hi atak nge thlenga ni ti kan soi ma salenge atira chuan makatin ka hlau hle maya ka ngai tu na le ka mit vai kamu mangte mo ka ti rum thin atak nge chu ni box sia thi nu pialam thilani dai sia oyom lo ti po inom ve nual ome an chan chu thla hi tam tak chuna om lo ban ti thina damlai thla mu po soitur ka hrenual mai keima ngei po kan threnom putar thi tur thla ka mu to ni ka mu nu dar kar chan ve vela a thi thuan puanga amak ka ti ngei mai a thi ma lu khan tiang holin po na aron kal bo bo ka mu ngei sia a chung ten kar ni don chu po na chuak to lo hrim an lo ti ve box sia amak ka ti lutuk kan soi lo tur lama kan peng da ya thupu ya lu don mai la tuna karon soi tur hi ka thian pa hi felem ema anung changa thain akul rai zela a tong tam lutuk lo bok chuna te hian arem zok zokin ina chun cho te hi kanin bar sak mai zela thian kan ni ba ka u nau ang mai in kanin ena athluma al kanei zani ber mai kum chu kan tling ve thuak to ome kan khobul thing tlang in somli ve lek omna ei bar zon ol sam jok ringin min pem san da ya an pem tira chuan ka khuwa harin kalunga leng theile maya ma se karom na khuwa hi sang ma se a in hlat lem lowa kan lain zin po rengani kanin mu chang chuan kan hlim dun thin hle maya duai rei kanin kom thina sikul ka kal zela pol ko ka zirkum fawang lai nia kan khuwa chuan tuitlan puanga kan khomi pakhat le ka thian pa chu an lo tla hlum tat mai le sunday ni ania sunday a luyan kal ni ngei turani tunang lai angin mobile phone ala om si lo karil ru chu boy kher maya ka thian pa mona te khuwa chu kal tha ka tia atuka an voi dona wangin kain siam sok soka tlaiwar pui turin ka thian pa te khuwa chu ka pan ngala dar ka ni kal pot ling manglowa tlani tlak main ka thlen man karing kong chan ve bel ka thlen chuan ka thu chol wanga karil ruwa chuan ka thian pa chia om ka kal le zela khuwa po ka lu trep to ka thian pa mona nge mai chu ka kalna tura chuna lo ding run mai ni chu min lo en ngoi maya ka phu chiang lu tuk nang mo tuya itla luman ti sia heta nang om dei box sia ka tia lo na chang po ka hrelowa a kut vot thler mai chuan min kaya ka ngai thin lu tuk che nang lo chu thian tha ka nei lo reng atia i hne na hian thil soi du ka neia ka thingre monga khan thri ka da itan liu lewa ka da ni kanui lo dil don nia tia
ama la kha anui sang mai le ngal chong mai na chang ka hrelowa ama kha mihring dam la yang chi a mela puwa danglam na lo I boran lo chuna that lo chu in khuwa lo kalna chansani mai lom ti in kan ti phei bor maya kholam lan theina kan thlen chuan khu inin kotwela khuan min van tam ve engen ti ma kan tia min chang tu tur chu om talo kadinga ka hoi kwal ruai maya muana khoyangai om de ya lo chuak ro kan tia are hena re wong mai kan kal photange miron phak le mayang tin khuwa chu kalu ta ni anin lam chu kapan ding nga la in ka thlen chuan kho har hlan lo sa a thenan trap roi bok ina chuan kaluta in kil lam dewa an thot bial lai na chu kapana mona nu chuan min hmu rualin boya I thian pa po lo kalasin lo chhon ta che tin trap zual sau maya thilom zia chu soi kher ngai lovin ka hre thiam veka mona ruang chu kilin kamit tui chu luang nge mai za po ka zak du lova karil ru nai na bing muk maya heti khop hian ni mo ka thian pa hian milo ngaya a thla te hialin milo hmu tak ni karil ru chu akal thuyang reng zan chu tlai warin tu ka chun vui liama kanun chu arwa khuain ka hria chun hulama chun ka honga ka ho tur chu minui ve hle maya sikul chol reng theini box si lo a thla in min hmu thu po chu tu ma ka hril du lem lo a thimin pek chu ka da tha a or po ka or phar lowa kar khat chu alo liam vele tareng mai zan khat kamu chu min ko tu om tla thian ka hria kamang hria deuh ruaya kamu vele mai karum chunga chuan kal thom ka hreta tlat maya kan meng diara ka thian pa chu ka khum sira chan lo ding reng mai le ka thu chuak zok maya nangmo tinge ironin lan fo mai ne minungi ni to si lawa ngai viu chamai la om dun thei kan ni to lo thlamuang te win chol ha dam to ro kan tia ka en reng lai chana ral tari ai re mai le hei ba khi chu voi khatma ka mut hei ba khi chu voi khatma ka mutangai lowa min ngai hle ti ka hriani he thil hi amakati ma karonta lang ve shimani e athom hriat wangin thi chhongin om siam tu hian khovel hiang tin nge siama achunga hian thilin thup engzat nge omang ti hi mite beratanga midian le fingber te po inzo tila kim taka chan chu thil harani mai ba ka a hriat kim theilo ti hi kan pom tlan nge ngai thilania tuna ka thilton karon soi tur hi kumsom ni vel liam ta ka tonania he ka thilton bang hian zona chan sen lo le chan vek chi lo po ka dong nual to amai ro chu tun nu kumpo thang khat lian zet alo liam ve ta ka chuan han soi chua hi a chi lo na ka hreto lova ke ya ahun lai po pasal thale ram wa chal zok ka salak let fe la to te le ka ton hriat ai tam tong to thin te pon tun nu a chuan an ti du ber le anin pon na tam ta kaum to chu wanga he ka thil ton po hi ngam pa ta karon soi ve mai kani ke hi tlerol chua lima tanga meichia le thil dang ai ven man lek lova ram lama tal thin kania he hi chan ber nia lang chu kapu te ho hrim hian sakap theile sala thei hian ngai sangim ema chu wang chu ni miang kapa te unaw ho po hi salama chuan pasal tha tak hli ran nia hei wang hi ni te che kang chu kan ram wa tran tir tangin silai in dai lo le ho kan ngai ve lowa chung ko pakhat vele mina kan ngai sak ber ani ta ka chuan kan silai tur po kapa te hian milo ngai tu sak diam to chu wang ringot po chuan ram lama chu midangai chuan kan tal tam jok o me tha lai ania ni khat chu sabwal si kan ti mai kan khoram chim lam rama chuan sunhlura tlan sakhi nu thara wangin chu sunhlu chu chan tumin silam ram chu tle mani la tlang san lai do chuan ka panta ni sabwal si hi kan kho et tlang omania helai rama hi chuan tu pon sa kap se athom chu kho chunga tang chon kan hrenge ngei thina ti chuan sabwal si ram hi kan kho tang hina nai wak lowa kan khotlang bul thut lampanin kan chuk ngara chuta chuan korlian thadeu mai oi birwut mai kai mu malpo om lei thelo khoparem lo kan ka nanga
chumiral chu sabual siram monglam chu ni ngal maya aram minga puchan takero aram chuan chungtlang chungruama hian silian vaklo oma atui chu luang chuak tur khopa tamlo wangin chunglai ruam vel chu achi areng maya chirkar vela chuan sachi sang sang bual hi akhuar ke kuk mai thina chu sabual si ti minga puchan poni chutlang chipa si sabual si kan ti mai atanga lo phing khat vela chuan sun hlura du deuh mai akung po uipum rual the tho hi hung khat kungli chu ading thiang rual maya chu sakhi chuan an du em thina hemini po hian chumi chan tumakal chukani aram chu hlat deuh wang le kalkonga om that lo lutuka wang chuan sun hluam na po chu tlailam dar li vela chun ka thleng ta chawa a mun ka thlen chuan sa hnu chu kan bi kuala a thar thawe viau chuan ka hriani chumi hnuah chuan sun hlu kunga sachana tur thang te an do sa chuan ka lona khuwa chu ka ngak thim ta ni thim the chuan sabual silama chuan thomri hi ka hreta kan ngai thlak chian deuh hnuah chuan ama chu hmulo mai la rulian pui mai chak tak taka chhol ro le tla chunga tlengkual thin thom hi angka ti hle maya amai ro chu atak ka hmumio lo wang chuan enge ni chu ka soi chiang fak ngam lowa sachana hmuna tanga han chuk phana ni matan chuan ho ka ti ve bok nen rei vak lo hnuah chuan chu thom po chu are zui ve tamai ani ka sachan lama chuan rilru chu ka pele ta zoka zandar sarivel chu ani to ome sathom ka hriat tak lowa chuan ka sa turam ni lowan yang tin ho mai chu ka tumta alama deuh ka ti wang chuan beidon nan hrim tin darkar chan ve vel han thut le chu ka tumta ni chutia ka zimar kan thu fel le che chu ka omna sun hlu hung chu na sa em mai hian ron hning ta chiam mai le sun hlura a thabok nen mi chu aron deng zot maya kaloin ring vek mang big lo bok nen ka silai chu ka thlauta chutia ron hing ta chiam mai chu thinge nianga lir hing tin ka vel chu ka hoi kuala ka thil mu chu amin thong chiang kher mai le ka vela thingdang zong chu che thiana che ei lowa ka omna thingkung chau chu na sa ta ka ngingani engtianga om tur nge ti po ka hre mai lowa in ngai tu hardawin ka silai ka thlausia la omeng po om the ni tin lelama chuan chuk ka tumta ni ka chuk tur chuan ka hre hle maya ka tran mun arem lo lai tak chuan mi chu aron be thut mayang ti te chu ka hlau ve bok nen a to pa chuan le chu ka thleng thlave ta le ka thlen hnuwa chuan ka light ken chu ka ona ka silai chu ka chhar nga la chelai te omem tin kanen thuaka wa nei thlak dewin chialo om lo hlo mai ka silai ka in fel hnuwa chuan ka chevel chu ka han en kuala engma hmu tur om lo thom re thuap chuan mi chu ati hlau zual so maya ti chuan chakem emin kongmu mal lo deuh zo chuan kholam chu ka pan ta ni sabual si le kan khotlang in then na kor ka thlen thlak dona chuan chu kor lu lama tang chuan tuiluang ri hum le leimin ri hum thom chu ka hreta a thom rik dana tang le chu kor cheng chia zia ka ngai tua chuan chu kor chu kan mai theini do no ti bo ka hre chiang hlea ti chuan kholam chin hrin nan chuan ka light ken chu wanlam hoi chuan ka chhun kual ta chi maya rei fe mai chu tiang ka ti hnuwa po chuan chhana chu ka dong lo ka beidong chuan ka silai chu voi ni kan met buak thor maya hlaunai min man to nen chunglai kor thom la chu arina sa tual emoti mai turani box sia atopa chuan churama karia hrelu tuk chuan kor chu bi fia tumin kan kal hnaya korlan theina tanga kan thlir thlaina ka thil hmu chuan mi chu ati phuna sain lom tur nge lom lo tur ti po chu ka hre mai lowa kora chuan engthil dang lam ma hi lo thleng lo thil reng chu apa ngai vek chu lo om vek maya rangem emin kor chu ka kan ta ngalani ka thilton chu ka hre thiam lo hle maya ka thawa chumin man tlat mai le ngal lo om po ni se a hringa hrana inlan le bele thei chu ni se chuan a zia takaloma engma ka hmu lo na chuan mi chu ati hlau zawk tlat mai ni kan le tur chu ka kho hmu chu vai ruai maya ka tha chu a zoi zawa
karila tram hle bok nen engtik lai nge ka tluka khoi lai hmuna nge ka tluk ti po ka hrelowa ka har le chuan khuma ka lo mu to ni a hnuwa ka uin min hril danin khatia zandar korik dona ka selai puak ri kha an lo hria sa ka kap nge anian ringa in ka thlen hun to poa kala thlen lo wang chuan mi chu an ron ngai venta lo ni kora tanga mual thumna vela chuan kong thlanga ka lo tureng chum ron hmuwa ina min zon hota lo ni he thil ka ton hi karamwa tran tir lampang ania tu ka nei thleng poram wa ka nia wangin hemi hnuwa po hian voi tam kara wak lea thom le eng mo po ka tong ve le nual tho ma se hemi tum ai hlo le hei aya min timang ang tu hi anom lowa hemi tuma ka thil ton hi a hlo om bi kem wang po ni lowa kalano pandeu wang le ton hriat kala nei tlem deuh wang po ni ma na ka hlawem mai ni kan thil ton mak bai tere marai rok aizol chulung lei kong siam na khan ka thian pa le ka pau te hian na an thok ve thina lungrem na kha an mu ve nuala ni lai ni nia ka thian pa khan ron kal ve mai la du le rong te lo bolanga loi nei ve thawanga hatia ti tur kalo nei lem lo boka labor pakhat le ka thian pa le ka pate te driver nen an 407 chuan kanin so phei ta bab mai an na thona kha mualung thupel dar nga ki thi kon thlen ma chi asonia kan thlen jana tang khan kan che chengal ringota bati kalo chem hlum lowa mutbu chu kati kang thlen ngal nual mai mutbu kati kan wang ni pakhat bok ma se mualung thu le ai bok in kar in level omna son zuin pain na thok ve thang anom ve thonen kan leng pheya kan riak fo bok cholni lo thlenga zan riak kha mualung thu lama leboran roi te in lama kan neya zu po kha an roi tlang viawani hemi zan hian kain thabe pe lowa no thum vel chu kain ve o me zandar som pakhat vela buk lampan chuan kan ho thata hemi zan hian keini ho ba ka ama kan va bel thin pa kha kan va thleng pe to lo nen aron riak ve ngala an roi tlang boka mutbu mu mal lo po poisa vak lowa zan lai vel to ome kan chaka hian ram huai chet hun tur chu aron hriat tiran yang chu sawa shamak deuh mai hi aron sang tre tuara kan va han phuna sa te renge ma se sawana na chu hlo thu om hek su le a hnu lo ka tang chuan konga chuan tu te mo chu aron kal thla nge engen soi hriat thei tak mang si lo hian aron tong thale nok thina min pela anliam thale mai zela bukot buka changa fit somnga vela motor kan dala akong khar voi thum ngut chu en khari le khup thina driver la khan a hlaulo na samai kan thian te chu thoman van dim lo ve te kha tia wa fia ka du batin ka va ena ka va kal thuingam chi asilo midang la an ruya an nar ku to mai si kan mutve nu rei vak lowa chuan jingda thum vela chuan sawa buk kha ron ram leya anuwa chuan thom chu re ve ta ni sawa kha an hun wong tu niange te kan ti ta vel mai maya atu ka chuan nan zawa ke chuan buk thia ho ngal mai ka du ma se tu na buk thia chuan kan tlai lu tukang zanin chu riak photila naktu ka muang marin an tia ka hlau chu ka timi alo ma se kariak du to lowa vai trak lian ser thlum phur aizolama pan tur kha kalo mu fu hlawa ka phara ka ho tanal nal mai ni khamin tuma kan thil ton kha ka hlawem phei zong ani lo ma se ka thawa min man tlat maya kaum zui ngam tangang lawani